le ka channel lo thil tu song song te in thil ti na pia nga luang taka in ti thei ngan tu sakna kan hlan ma sa chewa ka channel te min lo like saka min lo view saka min lo subscribe sak zel tur le min lo share sak zel turin kan ngen tu bok chewa in thia tu thil te alo ba an thiam zong te alo ni chon comment lama te tiang chu ron ti te tiang chi te pok khan mi in ron advice zel don dia ole dun tum kan video chuan mp3 music atanga music track lak chhuada kan zero howanga poimo khop maya zai mi te tan le track mo bi reu tan poimo le zo le me mani ma sabera chuan application pakhat kan download anga tiang lak chuan a che hi application tam tak awma mara tutun on bi ka tan chuan vocal remover ti application hi kan han download anga kan mang chen thodanga tiang kan man chuan tak mo ram chang kan lo nei lo point arjan de point kan tak kan nei zung thei do na ni poimo viaw ani okay chuan hei ka download to wangin open ti khan alo lang ta le download lo chuan install ti khan alo lang do na chuan ka download to wangin ti khan kan load ka lang open a khan an open sin ta chuan hela ya achung tlang ding lam gel sira dot pathum thaya te hian check kan du kha kan lak chu do na wangin kan han chu click keu ta browser han kan kalanga ti chuan achung lam gel sir ve lama in thai tlon pathuma te hian kan click le kewanga ti chuan an noi ber atanga file pathum na audio file ti a hian kan lu tanga nei ke mani a hlan ei sa kha kan chu siam do na ni tu la hian tinan tu la na kan siam chinawa ita ka lai la lal pan lian hi mai kan han ti chinawa manal sai la hi kan ti chinawa manal sai la kan ti chinawa manal sai tina chan hei kana siam che la ba he la ya anoi lama off in ti te hi attack cho kan du chon kan on don ta ne kan kanan on nga maro chu la chat khata ra chu la background na hi alo on ja chu kha in kha an sa fai chon pai kha ram chang chia la wa pai rất là trong thực tế chụp bài thì rất là có ông giải thâu này tiệm khan chắc cắn là một dân tiêu cắn là một trong khan để cả thì application để dẫn đến trường đoàn